ama sa in chi bai ule engemaw chen ka channel ngai sakman lowakom nuwa karon le theita World Health Organization chuan meizumi te a COVID-19 risk asang bik anti le to awangin meizial zumi te infim khule zual angai hle ani chu he channel hi ilola subscribe lo ani chuan khonga in milo subscribe sak vela kalomu tang mizo te zinga hian min anti chu po chuan a soi ti mai thu tak khu ka lo khu pui chiam tok kanom le thina wangin kan thiat ve mai ta ra tha nianga in tun tuma hian COVID-19 chungchanga thupuar poleng diglo ve tak then khat mithiam tele World Health Organization mewin asoi fi ngai khopa mun then khat dar ve chiam to te kantar lang don ani health expert then khat te chuan coronavirus hi nipui chowa chuan abo vek to ang tin an lo soi vengot to peka ma se tun thleng po hian azol zapui vai hlen lo an soyang mai alani hi World Health Organization chuan he coronavirus hian sigle sa danglam hi apoisa lem lova chuwangin temperature lo in thak danglam awangin he hrileng me khi ato pha don chuang lawani an lo ti to a an lo soi dik jok chu ani mel ani thok khat lai khan expert then khat chuan fura lo ni anga he virus hi thosi se atangin nasale zualin adar don ani tin an lo soi ve thung to boka ma se University of Maryland na Chief Quality Officer and Chief of Infectious Disease Fahim Yonas chuan thosi ten henat na hi an put dar thailo tu alo soi to a alo soi dik veu mai ani hi Stanford University thu chu anga social media vela lar ve tak pakhat chu har satna nei mi alovin second som chung tholowa yom thei ani chuan COVID-19 inei lo tina ani mai ti hi ani a ma se he thupuar poleng po hi infectious disease expert Gavin McGregor chuan COVID-19 patient lano pangdeu then khatte chu thomi alovin second som IRA dai anom theilain virus kai mi alo kumlama upadeu then khatte ero tholovin second som lek po anom theilo thungsi a chu wangin he thil hi chu arin tlak lo aron ti vele ta a chuti lai chuan he thupuar poleng hi Stanford University thu nei tu te chuan thu diglo ani thule hetiang thu chu hi an siam lo tu an lo sei ve to bokane thupuar poleng pakhat le chu mi som panga dan zela tu in hian virus kai theina laka aveng thei ti hian ni a ma se hei po hi Oxford University professor Trudy Lang global health specialist chuan thongna lam khoi boi thin virus hi tuatlen ral thei an mai lo ve a aron ti vele ta ani COVID-19 enkol na damdoi hi aom to ti thu po hi thokhat lai khan mithiam te ka tangin alo chuak ve to ani ma se tun thleng hian he na enkol na tur damdoi rin tlak tak hi ala om lo chu ani hi mo azon chua konga khovelin ma ero ason ve zel chu ani a he thu thangwa diglo tak hi adar ve lai khan Liza Maragakis Senior Director of Infection Prevention Johns Hopkins University School of Medicine chuan he coronavirus vaccine hi ala omlo scientist ten siam chu tumin na an thok meka mapo anson chak viawa chuti lain vaccine hi siam chu po lo ni se clinical trial ten ya mihringa man thei tura bo soi tur chuan thlainga moza chu alangai hrim don ani ti in alo soi to ani acetic acid emo steroid lamchi emo ani lo point oil salt water emo ethanol angche te hian I shok thuala chu chuan COVID-19 laka aveng thei ti po hi hripuileng vel kara hian alo thang ve chiam to ani ome ma se Johns Hopkins University School of Medicine na Senior Director Liza Maragakis chuan heng zinga pakhat ma hian COVID-19 laka aveng thei lowa then khat phei hi chu atia ti chin top lo tur lo omlu tukani ti hriat turani coronavirus laka invent dan thaber chu tuilung le sabon manga fai taka kutsil warte midang dam lo khosik khu vak le ha cheu vak te bul naya om lo tele mani nom som lo phei chuan ina tom dai mai te hi ani jok ti in alo soi to ani China ho thil siam te atang hian COVID-19 ikai thei ni
tia thu thangwa diglo tak mai po hi Johns Hopkins Medicine lam chuan ron soi fi in scientist terin dan chuan virus hi pon lam boru ka hian rei tak andam theilowa chuti lai chuan an lifespan hi anjir chiangmek zel thung ani China thil siam te hi hun engemaw chen aron thang nuwa lo thleng chaute ani lo theilowa chuwangin heng atang te hian virus ka hi a hlo om lem love an ti ani keini lamin kan hriat lar lutuk lem lo mun dang ram danga lo lar ve chiam mai hi alo tam ve khopaniang han dryer hian coronavirus athat thei ti thu po hi World Health Organization soifi ngai khopin alo dar ve nge ni WHO chuan han dryer hian virus hi ati hlum theilowa he virus laka inven na thatak chu tuilum le sabona kut fai taka silfo hi ani zoke anlo ti ani chlorine mo alcohol emo taksa inka hian virus ati hlum thei tui thu po hi mun then khata chuan adar ve viwa oi tokla anlo ve zel boknen ma se World Health Organization bok hian hemi chungchanga hian thu chua nei vele ngalin alcohol le chlorine te hi inkai chon theina na angchi then fainan tlemte te in hard surface ate chuan aman ve theya ma se choble chila virus dilhum thei tu chu ani chonglo heng thil te hian taksa phei chuan har satna a thlen thei zo kani ti in purun var ei treu hian virus laka aveng thei ti thu bel chen do lutuk lo po hi khoi lai lai emo chuan alo dar ve chiam ani ome purun var hian antimicrobial properties chu ani nge maya chu chuan microorganism dar zau zel tur po atimong ve thei nge mai ma se coronavirus dar zel tur ve nan a that le that lo hi proof na alo om lo ti in hemi chungchanga hian World Health Organization chuan thu chua anlo nei to ani mun then khata chuan nasal saline anhar vel sil hian virus laka aveng thei ti po hi adar ve chiam maya hetiang lo ti tok po hi an kat ve nuk ome min anti ti awanga lo oi lo ti ve mai tok hi chu kanom ve zel mai si a hemi chungchanga po hian World Health Organization chuan thu chuan nei ve watin tlang hrileng then khata chuan mithiam te chuangin hetiang mang hian regular taka hnar sil rinse hi chu atul ve thina amai ro chu coronavirus le respiratory infection then khata chuan hetiang hnar sil hian virus laka aven theile theilo hi proof na alom lawani Chinese food te hi tan ahim lo ti thu puar poleng po hi he ripui leng vel kara hian alo dar tel ve chiam ani ome ma se Centers for Disease Control and Prevention CDC chuan hemi chungchanga hian thu chu ron nei ve ngalin he virus hi khochaka tanga ron chuak chu ani ngei maya ma se ani na taka chuan kan thok chua le tong chua siper atang te hian he virus hi in kai dar thei ani lain cholam chia in kai dar tur chuan chance asang lo hle ti hria turani in vena thatak chu kuchil fai war hi ani e anron ti ani face mask hian COVID-19 laka aveng angche ti po hi kan pomin mask chu kan vua sup ani bera khoilo wa chuana la thunei tu ten mai tuam lo chu an tuam tir zelani mask kan man chan le kan man dan chungchang ero hi chu kan ngai tu chian atul hle ome mask hi coronavirus in kai chon theina kong khat chil siper leng vel tur lodang tu thatak ani wangin Centers for Disease Control and Prevention CDC point healthcare professional te chu mask wange nge turin atirenga mi puite po virus the dar tur venan mask wa theu turangen kan ni bokani amai ro chu mask kan wo hian mai kan khoi thosi a mi in mask awu a COVID-19 kai ani phei chuan virus ti dar thena chance ati sang viau thoni ti in US Surgeon General Jerome M. Adams chuan alo soi to ani ultraviolet disinfection lam te hian coronavirus ati hlum thei ti thu po hi mun then khata chuan adar ve chiam aniang World Health Organization chuan ron soi fial in he virus laka in then thiang hlimnan chuan sabon le tuya fai taka kuda sil hi ania ultraviolet light te hian virus anti hlum thei lova vuna har satna athan thei zo kani ti in coronavirus hi laboratory asiam chuani a
engkim hresa veka an ti dar luani ti ngai dan po hi helai Mizoram po hian kan ria lar tak pakhat ani ve a ma se Johns Hopkins medicine chuan virus dar chiam thin te hi nungcha dangte atanga mi hringin kan kai dar an ni bera tun tuma coronavirus po hi chu tiang tho chu ani ti in an ron soi fi ve bok ani coronavirus hian kum upa te a chau na thok thei ti ngai dan po hi khoi khoi amo chuan mi thiam te ka atanga chuak tho ni si in alo dar ve chiam to a ma se World Health Organization chuan kumlama upazok te hi an taksa achak that tok to lo awangin he virus hi an kai ni chuan an tan a hlo om zol bik hle renga amai ro chu tu po naupang berat tanga upa ber thlengin he virus hi an kai thei vek awangin mitin kan phim khur theu atul an ti ani ina ran vulte hian virus hi an the dar theya rin na po hi alo dar ve chiam mai bok ani oma ma se hei hi afin fiana alo om lova uitele zo te hian he virus hi an kai thele thelo hriat ani lo bok ani amai ro chu fin khur thu hla a heng ina kan ran vulte kan khoi zo kut fai taka sil thin ero a thaviau tho ome